Aw hemi video ah chuanin Jerry Rosanga Instagram live leh Pune a a che tla vel kan react dawn a ni. Engvangin nge kan react dawn kan tih chuanin request a tam em em mai a ni. Aw Instagram lamah hian min rawn request nasa thin a, hemi link hi min rawn thawn tluk tluk bawk a YouTube comment section ah te. Chuvang chuanin kan react ang enge mawn le. Mahse hei kan hostel wifi a chhia keimah hi ka buai khawp mai a ka duh angin ka che chak thei lo va video hmasa lamah Denika kha ka duh angin an chawi mawi tawk lo ka tia riak kha ka duh bawk sia kha vang pawh khan ka buai khawp mai a nangni pawhin lo buai ka ring awle tunah chuan inkhawm buang loin kan riak anga engpawh ni se Hello Jazers be different be unique be exclusive stay away from drugs alcohol and tobacco zuk leh hmuam zu leh drugs tel loin hring nun hi hlim takin a hman theih khawvel pawh duh takin a chen theih aw Zu leh drugs tel lo pawh hianin kan buai khawp mai keini ale kan en ang. Eheu a sound a awm miah lo. A sound hi awm lo tur mi nge awmzia. Eh tikhan a rawn awm chiah. A dik e dik e. Come on come on. Eheu a camera keng tu hi Jero sang an maw? Eh security in an lo check a nih hi. Ve tlat mai a. Fimkhur khawp mai. A lighter an lo lak sak ami. Hei a nuam khawp mai. Aw. Aw hei. Eh a va nawm hmel ve. Aw. Hei Pune lalnu awm awm i. Eheu. Aw. Hei Pune lalnu ten lo. Ah tikhian a dik chiah ang amah hi la na ngai. Aw le inbin rawh le. Push up push up ti rawh le push up. A eng zia zia. Nawm hmel khawp mai an mall kalna chu a AC te awm vek bawk anga a nuam viau ang. Heu. A khi khi chu an mahni lampang aw keimah hi chu la tha vek a live khi heng anih khi lo nghak hram hram ru aw eeh lam thiam ziai ziai khawp mai en leh lawk teng vai ho in hmu se mak an ti ngawt ang sawi tawng khanin ka channel ni lo a live ah khi heng zeuh zeuh aw. A nuam a ti khawp mai. Kan fuh chiang te chu le. Umm te na lutuk hei hian a kal vek thei. Tawlai leh rang in hei nawr vel se mawle. A khei hei. Helai pawh beach kawr lo zawn hi. A chiang beach kawr kha. Hei an mall a pui khawp mai. Kal ve chak awm hle mai a. Mall hi chu engmah lei tur pawh ni lo, hemi AC dai nuam em em te khatiang boruak khami vibes vel va tem ve ringawt tur pawh hian kal hi nuam em em. A zawr te. An brand hming chu mak hle mai. A live khi heng ka tih tawh kha ka channel lam a ni lo ania. TV tam khawp mai TV lian deuh deuh. Aw. Hei bar maw. Hei hi bar a mi. Eheu. Bar hi zu in ngai lo tan chuan a ho a ni aw. An kal pel vel mai mai an ni pawh khi. An pahnih chu a sawm misual rual. Eh so so bike hi eh khaw bike review lawk oh rider RS a hetah hian hei bike mawi deuh deuh mai a lo zuar a so eh rider RS a come on engtin nge chet dawn wow ho mawi hlawm ve lai bike hi va sapata ta che nge maw le Harley wow so mawi lutuk Harley Harley Thla lak pui thei em le? A thei ang, a va lak pui dawn mi. Oh. Kan ngam chi bawk si lo. A nei tupa chu a nei tupa chuan tih thu hmel e ve a. Saw ka che hrut a, amah pawh rawn che ve hrut alawm. Vairam hi chu maw englo ang deuh hi nia, Kohhran biak in ang deuh hi nia, a inti ta tu leh a tlang nel apiang hi leh hei enge huai deuh va va awm ve pawp pawp hian aw ti hian a nuam mai inthlahrun miah loh tur Rosanga pawh anga tinge i lo inthlahrung ami? Hei a mawi khawp mai Hardy. Nghal hle tur vai lamah chuan maw Kan kal leh phawt dawn vai ho hin a ni chu. Vai ho hian chuh hmel a nghal hle tur vai lamah chuan. Khaw lam ang a en pan leng aw a live hi tian vawiin kan en ve hman si lo a mi rawn upload sai kan en ang a. Kan luhna tur RS a kha ti lang ta cheu mla aw ti han. Report pe dawn em? A boruak chu ngam ve khap mai. Eh, a u pawh lo vlog nasa lutuk. Hmu chak awm. A Pune a an mall lian te zing ami top 5 top 5 aw hei an kal dawn nia an kal kan kal mek ani. Aw RS a hetianga lo buaipui tu te hi in fel khawp mai Mumbai a Mizo te hi maw ti tha lutuk. Hei tunah hianin helamah hian kan lut phei leng a. Min hruaitu te. Eng tak ngiang maw. Tate a. Ruthi lo mai. Mumbai ka tih Pune. Sorry sorry. Pune. Ruthi tih vel eh hei maw eh eh hei i va hlim ve a an rawn ti. A va ho tak a. A tang leh daih a va ho thin e he live hi a kal reng tho ni aw. Amah hi a net hi a bo zuk zuk zel a. A hmuhnawm dawn chauh a. Ah. Awle. A va naupang chhia tak a. Eo van lak thin e. Ka ka channel en tute kan bye bye ve lawk ang e. Nawm hmel hle mai a Pune chu a. KFC Bawngkawn branch ah hian hei. A va buai. Pune Bawngkawn branch. Pune Bawngkawn branch. Ka duh ai fiam thu hi thawh har a tir atang ka lo chak char char sin le. Pune Bawngkawn Branch. Aw Pune Bawngkawn Branch. Pune Bawngkawn Branch. Aw hawn dan te kan zir tûn ang e. Aw seng tih chuan tian hian. A thlawhna chuang kha hit ber mai ni a reh sawi chu maw. Kut silna a zun lo va tum tlat. A khai. Nuam a tih hmel khawp mai. Tuna an zai lai hi copyright a awm em lo ang chu maw? Copyright a rawn awm chuan ho viau ang. A. Mate KFC a thil an ei dawn maw ka tia. Hei robot heta chuan chuan hei transformer anga inhriatna riau feelings ang kha a awm thei hle. A va han harh a va han hrisel em i ti tawh mai teh ang. A tang leh tawh va mak e aw. A va han hla vang vang va. Zun in panin la kal char char mai. Sat atang khan. Mall a lian hle tihna a ni. A life a chhia khan tih tawh kha. Tunah hianin RS-a te hi zung turin an kal mek a, anmahni pawh hi an buai hle a ni. Aw an thleng ta e. Aw amah a inlak a tunah chuan a buai ve khawp mai amah hi maw. Aw. A thian te pawh an buai. Pune a kut a sel a bawm velo maw? Hei. Pune a kut a sel. Airport ah kha chuan kut chhem lohna kha a awm a, a awm ve tawh si lo a pian ve hei tian. Awa che tak e aw. Mahse khi mipa style a nia. Hei ka ni. A ni khi hei ham. Lo thau tawh hle mai ka ni pawh. Aw hei tunah khanin airport ah kha chuanin kut han chhem lohna kha a awm mai zel a. A vlog a hmuh nawm a Bunny pa channel Bunny pa channel ah en a va chang awm tawh ve tiraw ziai ziai mai a. An va han buai An va han buai thin em. A kal a kal tui lutuk a nuam hi ti lutuk a kawng kan bo A buai a buai khawp mai a resa hi maw. Chhe leh tawh a live lai hi chu kinah khan rik tawh lo ang. A va han nghal tak em. Ai ai chu aw. A va han tul lo ber. Ai. À, la tha lai bawk a. Camera switch song a. À. À, Ka rawn uang lo thei thin si lova. Eh, uang char char rawh duh ai ni fiam thu ter tlat. Hi. An lak bik thin ve. Ah, chuan comment kan share thlak leh tawh a. Aw a a an comment chhiar thlak lai hi chu react tawh lo mai ang a comment hi a chhiar thla char char dawn niin ka hria a ti mai mai hi kan la react ang. Comment kan chhiar thla tawh ang ah group 6 bai ti vel a yes group 6 te bai eh tinge tinge group 1 bai group 2 bye bye group 3 bye bye group 4 bye bye group 7 bye bye ano 6 bye bye 7 bye bye 8 bye bye 9 bye bye. Khawngaih ka group awm ve na kha a te ti vel ila ka awm miah lo ne. Aw kha tih zawng kha han di phawt mai teh se. A live lai hi hemi channel ah hian an rawn dah a. A live lai kha chuanin thil tang a tam em em a. Tin sawi tawh ang khan live hi ti zawng hian an live bawk si a maw. Heti zawng hian an live ngai bawk si lo a. Chuvang chuanin a lang lian thei thin lo. Khami kha kan hriatthiam a ngai bawk a nia. Heti zawng hi ni phawt teh se. Kan rawn react leh ang a dang a awm chuan. Mahse, sawi tawh khanin wifi a tha lo a, duh ai chuanin ka upload muang aw. Khami kha lo min hriat chak dawn nia. Awle, kan upload leh ang tunah.